Thlirtute ka channel ah ka lo lawm leh vek a che u. Ka channel te mi lo subscribe sak a, like, share leh comment te mi lo pek sak theuh turin kan sawm cheu a ni. Burma ramah civil war a thlen avangin Burma ram chuan buaina nasa tak mai a tawk a, chu mi kaihhnawihah chuan Burma ram atangin nunau tam tak Mizoramah an rawn ral tlan a. Heng ral tlan hote hi India sorkar pawhin dodalin Ramri-ah sipaite dahin an lo dang thin a, nimahsela Mizoram sorkar hotu Central lamah kan unau an ni a, kan thlahthlam thei lo a ni tiin an thlavang an hausak nasa a nih kha. Heng raltan zingah hian mi tha tam tak an awm ang tih pawh a rinawm. Nimahsela hun a kal det a, tunah chuan an ze ngai te te rawn chhuah lehin Mizoram hmun hrang hrangah pawi an khawih leh ta mawlh mawlh mai a ni. April ni thum tlai lamah khan Pu Hmingsawipuia'n a hmuh ngai loh leh a hmelhriat ngai loh an khua tleirawl pakhat chu a hmu a, tunge a nih a zawt a, Ngente khua a nih thu a sawi a. Pu Hmingsawipuia chuan tu in luh a awm nge a zawh leh chuan Raltlan tleirawl chuan i hriat ve ngai lo tiin a chhang a. Hmingsawipuia chuan zawh chian leh tuma a va pan hnai chu kut a lo thlak nghal ta a ni. He thil thleng hi Champhai Vengthar mipuiin an hriat ve leh an inpun khawm a. Khawtlang hruaituten VC House-ah khungin mipui thinrimin kut an thlak hmain Police kutah an hlan ta a ni. Raltlan kut tuar Pu Hmingsawipuia chu Kohhran upa leh khawtlang upa a ni a, khawtlang leh kohhran rawngbawlna ngai pawimawh mi tak niin raltlante tanpui thintu mi fel tak a ni. Pu Hmingsawipuia kut thlaktu chu Myanmar ram Chin State Tedim Township ngente khua a ni a, kum tling lo a la ni avangin a hmel leh hming thup sak a la ni. Champhai veng thar mipui chuan aia upa zahna chang hre lo leh VC upa chunga nun rawng taka chet lakna a thleng chu an thinrim hle a, kut thlak let ve hial an duh a ni. Raltlan tleirawl pa chu India ram dan lo anga lut leh Village Council upa nen thubuai awrh tir a ni a, Mizoram mipui an lungawi lo hle mai. Dan ang taka hremna khauh tak kalpui turin Police lam te an phut a ni. VC ah pawh a tram lin a, hmang mek leh Kohhran ah pawh kan upa in tum loh deuh maiin ram dang mi kutan tuar ah kan lungawi lo tlang khawp mai a, keini hlei hlei kan lungawi lo a, amaherawhchu Police hnena pek tlak loh khawpin kan chhuang tih kan hlau a, a veng mualphona te pawh thleng ve thei thil nihna inven tawnna kan neih a tul khawp mai a. Helai te kha keimahni chuanin han biai liam liam ila pawh kan duh amaherawhchu Police hnena pek tlak loh a kan chhuah Police in an lak duh loh chuan Zoram Phunghua pawh Mualpho ve thei kan nihna lai te kan ngaihtuah a, chuan a case ah pawh ral tlan satliah ni loin refugee ni loin immigration ang in rawn lut ruangin police ten min charge sak dawn a, chulaiah chu kan lungdam theih chuan motor ah hian an phur chho vang a, tih loh chuan mualpho thei dinhmunah kan ding ve tho a veng angin. Tunah hian rawn chhuah ta ila mipui kan lungawi lo kan lo sawi sak a, tina khawp hial a thlen chuan veng dang te khaw dang te dem theih kan nihna lai te ngun takin kan ngaihtuah a, chuvang chuan police kutah him takin dah chho mai ila a case erawh chu na thei ang berin min file sak dawn a ni tikha anni police lam pawhin min sawi hmawr hmu a. January ni 27 2024 a Siaha lama thil thleng rapthlak takah Burma mite thuvawrh darh ni awm tak anga lang pawi khawihtu Rakhine hnam Arakan mi tih chungchangah khan khami khan ngaihtuahna a ti thui khawp mai a, Rakhine mi an lo nih loh zia hriat zui a ni leh ta bawk nen mikhual huang tau kan ngah chho ta hle mai a, hei hi thil pawi tak a ni. Ngawih chu zawk tura kan ngaihten phuh tur dang zawngin thu an vawrh darh ngam ta mai hi thil mak tak mai a ni a, social media lama an tawng zui duh dan te hlei hlei hian mi a bar a kaih hle mai. Burma mi avanga kan tawrhna hi a nasain ngaihzam mai mai a hun ta lo hle. Burma mite insawi thiamna kan hmuh rualin an pawikhawihna rapthlak tak tak te rilruah a lo lang zut zut a. Kum 2021 September thla khan Lunglei khuaa sumo counter nghaktu chu Lalchawimawia'n a vit hlum a. Kum 2022 August thla khan Min Aung hian Champhai Zoteah mi pahnih chemin a sat a. Kum 2022 August thla vek khan Hrangthancheua chuan Khawbung khuaah tual a that a. Kum 2023 July thla khan Thanga chuan Mualungthu-ah tual a that leh bawk a nih kha. Tichuan kum 2003-ah Burma mi naupang a pawngsual avangin ram pum a nghawr ngheng a, Burma mi kan hnawt chhuak sup sup a, kha thil thleng rapthlak zia kha rilruah a la cham reng awm e. Aizawl daia Peter pawngsual ching a hming chu sawi lo mai ila, kha chanchin te kha kan la theihnghilh lo ang. Ruihtheih thil te phei chu sawi lang lo zawk ila, a rapthlak zo zai em mai. Hmana pawi sawi ve lo te khan tunah kan ramah pawi an rawn sawi chap chi a, tute nge pawi khawi leh dawn tih pawh hi hriat a ni lo. Kan mikhual te kut kan tuar mawlh mawlh mai a, mikhual thusawi kan awi a. Mikhual thlavang kan hauh lek lek vel hi chu hnam ta zat leh nikhua lo tak min la nih tir thei tu ni te pawhin a lang. Kan mikhual te hian min hmuhsit lenna tur mai mai ni te pawhin a lang a. Kan unau te tia an thlavang hauhtu te hian lansar duhna vang bakin an sawi hian a hriat loh a ni. Han bel chiang ila mahni thenawm te pawh hmangaih hlei thei lo vek kan ni awm e. India mi chu India ramah, Burma mi chu Burma ramah raltlan an ni emaw, ni lo emaw dan angin felfai taka inkalpawh tawn mai tur hi a ni a, chu chu a Pathian thu em em mai a ni. India rama awm kan nih ngaihtuah lek lo a, lo lo that der vel hi a hun tawh lo hle mai. Mla thlan dawnah khawkhat a mite theuh theuh pawh kan inhmangaih loh zia chu chiang takin a lang a, Burma rama mite hi kan hmangaih tak tak lo. Anni pawhin unau enin min en tak tak bawk loin a lang a, lemchang nun mai ni te pawhin a lang. India sorkarin ramri hi rawn hung fel thuai se. Ramri hung vanga in unauna chhe tura ngaite hi chuan mihring in unauna awmzia an la hre lo a ngai phawt mai la, mihring in unauna hi thinlung lamah zawk a ni a, awmna leh ramri hung lam vang a ni ngai lo e. Kan hriat theuh angin raltlante kan unaute tia duat taka kan lo enkawl lai hian lehlamah Mizoram hmun hrang hrangah harsatna chi hrang hrang A khaw mite tan an thlen chho zel a, tual thahna chi hrang hrang te leh damdawi tawlh ruk lamah te an inhnamhnawih nasa hle a. Chutiang chuan Mizoram hmun hrang hrangah khaw hrang hrang te an harh chho tan ve zel a. Tuna kan ngaihthlak ang hian hei Lawngtlai district ah chuanin raltlan mi inluah te pawh chhinchhiah zel turin an puang a. Zan lama an chhuah theih hun tur te pawh bi tuk sak thlap an ni chho ta hi thil lawmawm tak leh hmasawnna pakhat niin a lang a, khaw hrang hrangah te pawh heng hi kan entawn chho ve zel tur ni te pawhin a lang a ni. Nalh zawka kal theih nan inkaihhruaina Branch Wele chuan siam tha a ti a, he thuchhuah hi min zawmsak turin kan inhriattir nghal a ni. Raltlante chungchangah bazar veng chhungah Myanmar atanga raltlan engemaw zat inluah an awm a, hemi piah lamah Lawngtlai leh Chhevelna raltlanten zan dar kua thleng chiah chhuah phal a ni. Hei hian Kohhran damlo thil leh chhiat that a huam lovang. Bazar veng chhungah dawr luah siam a rem lova, hming hoa license siam rem tih a ni lo bawk. Ruithei thil avanga harsatna an lo siam a nih chuan na taka hmalak tur a ni bawk ang. Rakhine te Chakhai lamin Myanmar rambuai avangin ei leh in lama local hotel-ah leh thlen in leh thleng pawh mi eng maw zat an awm tih hriat a ni. Zan dar kua thleng bak khawlaiah chhuah rem tih a ni lo. Bazar hun chhung ruahman. Thawhtan Nilai leh Zirtawp zan dar bithliah hman mek, dar sarih leh a chanve atanga dar 11 leh a chanve erawh chu hei hian a huam lo vang. Ruihtheih thil avanga harsatna lo siam a nih chuan na taka hma lak a ni ang. Hotel emaw in lama lo thlengtu ten hming, address leh ID xerox copy register ah chiang taka chhinchhiah zel tur a ni.